hmasain kan channel min ngaihhlut sak avangin inchungah kan lawm em em a, kan thawnthu rawn dah te khawngaih taka like, share leh comment te min lo pek sak turin kan han ngen cheu a, tin fakna lo awm te kha ah skip mai lova min lo en tluan sak hram hram turin kan ngen leh bawk cheu a ni e. Darneihpui leh a pasal tha Chawngvunga bungsawmna. Khua pawh a thim chiang ta a, Zakula chuan a naute ho chu hmun hrang hrangah chuan a zar pharh a, zaupui lam panin an vak chho ta. An awmna atangin a hla lutuk lo bawk nen an thleng chho thuai a, thlawh hma pawh loin thawm an han ngaithla leh te te a, mahse eng thawm mah an hriat tak loah chuan thlawh laiah an chhuak ta hlawm a. An awmna chu a ral muang tawk viau tih pawh an hre ru ran mai. Tichuan a naute ho chu an sanghal sapai te leh an faisa te chu chhum turin a ti a, pawl buk pakhatah chuan an innghat ta a ni. Lenglen hun vel a nih meuh chuan Chawngvunga leh a naute pawhin an ral atangin an rawn thlir ve ta thap mai. An ralah lah chuan mei a de tlat mai si a, an hruaitupa Zakula te nge Seipui ho tih lah an hre thei mai si lo. Chawngvunga chuan a naute ho chu pan phei tur leh tumah chuan thlawh hma chu la pawh rih lo tur chuan a ti a, tichuan thawm dim takin an liam zui nghal a. Thlawh hma pawh lo tawk velin an awm ta thap a, a naute ho pawhin Chawngvunga thusawi chu an pawm tlang hle mai. Chawngvunga chu an bula thing tawi laih maiah chuan a lawn thuai a, mei eng lam chu melh vang vangin chinghne u ang chuan a u ta raih raih mai le. Chu thawm chu Zakula leh a naute pawhin an hai lo kher mai, a hnai em bawk a ni. Zakula chu nui sukin, Denga, chulai chinghnia chu a lian hle ang a, buk kawt atang khan han u ve teh le, an ti a. Denga leh midangte pawh mak tiin an ka ho mai. Mahse an hruaitupa inti tura a tih avangin Denga pawh chu a chhuak ve thuai a, engkhaw sawi set set lovin a u ve ta ruah ruah mai. A awmzia hre ve lo an ni bawk a, midangte pawhin an rawn nuihpui ve nghal ham ham bawk a. Chawngvunga naute ho pawhin mak an ti ang reng hle bawk a. Chawngvunga leh Zakula ten an naute hriat loh laia an ruahmanna kha a ni tlat alawm le. Zakula chuan Chawngvunga te ho an ni tih kha a hre nghal khiau reng a ni. Chawngvunga chuan a naute ho chu, Khaile, i fin phei ve ang u le. Tunah rih chuan a ral muang ang, a ti ta a. A naute ho leh Khuma ngei pawhin mak an ti hle mai. An hruaitupa Zakula te kha Seipui ho thlawh hma pan ni mah se, zan thima mei eng an hmuh te kha Seipui ho an nih leh nih loh hriat theih a nih tawh loh avangin an rilru pawh a buai ve deuh reng a ni. Mahse Khuma chuan a ngaihtuah rauh rauh a, chutah a hrethiam ve ta nge ni, a nui ta vur vur mai. Chawngvunga pawh chu a ngaihsan phah zual ta hle nghe nghe a. Tichuan Chawngvunga chuan hma hruaiin thlawh hma chu an lut ve ta. Buk tuala Zakula naute chuan thawm chu an hre ve ta ngei a. Ram lamah pawh an hmelma te thlawh hma a awm an ni bawk nen an silai te lek kang nghalin thawm awmna lam chu zan thim hnuai mah ni se an melh thap a. Denga pawhin an buk chhunga awm an hotupa Zakula hnenah chuan, Hotupa, Thawm a awm tlat mai. Seipui ho an ni thei mai angem? Midangte pawhin ṭanhmun an siam fel nghal e, hlauthawng hmel tak chuan an ti a. Zakula chuan, I naute ho chu thal thlah lo turin ti vat rawh, ral an ni love, a lo ti thuai a. Denga pawhin mak ti angreng tak chuan an hotupa chu mei engah a melh leh kawk a. Tichuan a chhuahsan ta a, an naute ho pawh chu ral an ni love, in thal kha thlah hauh suh u tih that that pahin a kal kual nghal thauh thauh bawk a. Chutih laiin an piah lawk atangin Khuma pawhin, Thianpa Denga chu min lo ralpui phiar mai a ni maw? a rawn ti ve ta lar lar bawk a. An awmna hmun leh hun hian a zir lo em a, mihrang valte hi inring rengin an awm lo thei lo a ni. An dem awm hauh lo va, thil dang hi chuan luat a nei deuh vek mai. Fimkhur erawh in luat nei ve miau hek lo. Fimkhurna ah chuan himna in zung a kaih tlat si a ni. An pasal tha Chawngvunga te ho tih pawh an chiang ta. An thaw pawh a veng ta huai a. Mahse an hotupa Zakulan a hma daih atanga ral an ni lo tih a lo sawi thei mai kha mak an ti ta a. Denga pawhin eng emaw chu a ngaihtuah ve nauh nauh mai. Buk chhungah chuan Chawngvunga pawh a lut ve thuai a. Anni mi 30 tha te chu buk pakhatah chuan leng miau hek lo. Midangte erawh buk tualah an vaibel te pakin an titi mam mam a. An nuih leh dar dar thin danah tlem a uang fal deuh ten a rawng kai lam deuh te an zep tel leh zauh thin ni te pawhin a lang. Zahula chuan Chawngvunga chu an chin a zawt thuai thuai a, Chawngvunga pawh thut hmun rem pahin, Tunah rih chuan kan hnu ni lo zawk kha an chhui ngeiin ka ring a, mahse an zinga pasal tha butut zet kha chuan beidawng lovin min zawng zel tho ang, tunah rih chuan kan him ni te pawhin a lang e an ti ve nghal zat a. Tichuan Zakula leh Chawngvunga te chuan an chet thawh dan tur chu an rel chho ta a. An sanghal sapai te leh an fai sapai te chu an chhum hluah bawk a. An zanriah tur vil pahin ral an rel zel a, chet thawh dan tur pawh hriat thiam har an ti ve hle a ni. Chawngvunga chu a ngawi vang vang a, chutah Zakula chu melh ralhin, I sawi ang khan kan chhak lamah buh in tam tak a awm chuan chung ho chu hal darh ta vek ila, ei tur an neih loh chuan rei an tang theiin ka ring lo, a ti ta a. Zakula pawhin an meichhem alh hlap hlap chu lu che hauh lo a thlir rengin a rawn hawi leh ta thut a. A dik a ni, rei an tang thei tawp lovang. Zan in la la in keini lah kan bibo hman diak tawh dawn bawk nen. Mahse, Seipui lamah pawisawi lo tam tak ten an tawrh phah ve chu a ngai dawn ta a ni, an ti ve a. Dik pawh a dik hle mai. Seipui khaw chhunga mite hi rilru chhia pu leh misual an ni vek bik lo a, indo tura tlangval thawh chhuah tur nei ve lo chhungkaw tam tak an awm bawk a. Hmeithai leh pachhia te an awm ve nuk reng a ni. Chawngvunga leh Zakula pawh inngun thluk takin an sawi dun zel a, chung ho lakah chuan rilru chhia an pu thei lo. Mahse hnehtu zawk an nih theihna tur chuan an tih ngei a ngai tih chu an thutlukna a ni ta tho mai. Tichuan lenglen hun vel a nih takah chuan zanriah chu an kil ta a, Zakula chuan a hma bak chu a naute ho chu a hrilh pah reng bawk a, an tum chu hlen ngei an tum a ni. Mungzasel pawhin meichher eng hnuaiah hnu hma a bih uluk kher mai. Uluk takin an hnu chu a chhui let zel a, rei fe an chhui leh hnu chuan hmar lam pana kalna ni awm tak hnim lo uai deuh sal chu a hmu ta a. Uluk leh chik zawkin hniam takah a en thuai a, hnahthel te chu dim takin a thian fai nghal bawk a. Chutah an michhuite hnu hma ngei a ni tih pawh a hre chiang ta. Rang takin a tho chhuak a, a hachang a thial nghal rap mai. Pasal tha mung zasel hi in bum thei ngai lovang. Lo ngawi tak rawh u, kan intawng thuai dawn e tih pahin hma a hruai zui nghal zat bawk a. Zopui ho chu nan thuai an tum a ni ngei ang. An hotupa mung zasel pawh a liam zui chak emai. Pasal tha tawn hriat ngah leh fing tak a ni ve tlat a, tuna a hnu hma hmuh pawh hi mina ran tan hmuh theih chi zia zang lah a ni hek lo. Mungzasel chuan khatia an hnu thup a a ni lo lam an chhui tir danah khan khawi emaw laiah an pen kha a ring sa reng a, a rin ang ngeiin chik taka an chhui let hnuah an penna chu a hmu ta reng a ni. Zopui ho chuan an khua chu hmar lam atanga nawr an tum a nih te chu a ring hle mai. Inbum nawn tir emaw chu a tum tawh lo. An hnuchhui te lah chu an hloh zauh zauh reng a, a chhan pawh an hnu an thup zel bakah an hnu lan theih lohna lai tur lunghmun leh lei char lai te, lui te te an zawh zel vang a ni. Mahse, Saizam pasal tha fing Mungzasel chuan a hmu ve leh zel tho mai le. Seipui Lalpa Zataia leh a mualkil te pawh inkhun khan zetin eng emaw an sawi sap sap a. Lal Zataia chuan Saizam pasal tha Mungzasel ten a thu hmu lo a, Zopui ho an um dan te Mahse a ruk taka a lawmzia te chu a sawi sap sap a, a mualkil te lah a lam tang, a thu a kawi a ngil a zawm a, an lalpa thutlukna apiang zawm an ni bawk nen Saizam ho hriat loh chuan thu pawimawh tak an sawi ho a ni. Lalzataia chuan tunah chuan khawli chunga roreltu ka ni tawh a. Mahse kan rin loh takin Zopui ho hian min ep let ve ta zel mai si a, khawthlang lam pawh kan nawr thei ta rih lo chu a nih hi. Tin ka mualkil te leh engtik lai mah a min phatsan ngai lo tu te u, hei hi ka sawi duh chu a ni. Saizam lal Khantin Mung leh a pasal tha te hian kan lakah eng emaw zawng tum an nei chiang a ni. Rin dan pawh ka nei thiam mai a, kan inven lawk ve viau chu a ngai ang. A nih loh chuan kan chhiah khua te zawng zawng nen Saizam lal Khantin Mung chhiah khua kan ni thei reng a ni, an ti a. A mualkil te pawh an ngawi thap hlawm a. An khaw chhungah an tlangval te zan Saizam val rual an awm ve bawk si a, a ruk tak chuan hnawksak pawh an ti tawh a ni. A mualkil te pawhin an remhriatna zawng zawng te nena tha thei tur anga an hriat te chu an han sawi ve laih laih a, an thu pawh a inbat fuh vek bik lo. Lalzataia chuan a vaibel pak hlut hlutin in thu chuan thla a muan hlawm teh e. Ni e, a hma atanga kan ruahman lawk tawh ang khan Saizam ho hian min puih zawh ve leh kan khaw chhunga awm zawng zawng te leh an pasal tha te hi chimih thak kan tum ang a. Chumi zawhah Saizam khua te chu kan chhiah khua an ni tawh zawk ang, an ti leh a. A mualkil te pawh an thum ve nghal hak mai. An hmalak dan mai tur chu an hrethiam lo hle a, thu mum neih harsa tak chu an khel chho leh tan ta. Zanriah pawh an sanghal sapai nen puar takin an bar fel ta a, Zakula chuan, Khaile, kan sawi tak ang khan Seipui ho buh in khi kan hal darh vek ang a, chumi zawhah khawchhak lam kan pan leh ang. Chinghne u kha kan hrethiam vek tawh ang chu maw? Kal fal bik kan awm pawn kan ral ten an hriat thiam ve loh inbiakna atan kan hmang zel tawh dawn a ni, an ti leh a. A naute ho pawh an nui sak hlawm mai. Tichuan Chawngvunga leh Zakula chuan hma an hruai leh ta. An chhak lo lu lam ram zawl deuh dup laia Seipui ho buh dah khawm chu an pan ta a. Saizam pasaltha Mungzasel leh a naute ho pawh an rawn kal sawt viau mai. Mungzasel chuan an khaw lam pan lo a, hmar lam an pan zel chu mak pawh a ti ru hle a. Mahse, an chhaihkawlh laklawh tawh bawk nen hmar tawp thleng rawk pawhin um chu a tum tho tho a ni. Hetiang renga chaka an rawn kal zel a nih ngat chuan Seipui ho thlawh hma pawh hi zanlai thlen hmain an rawn thleng hman hial mai thei a ni. Zopui khaw lamah pawh Lalnu Darpuiin a mualkil te a ngen angin an pasal tha Ralruma leh Lianvawra te pawh Lal inah an rawn chuang kai ve bawk a. Mualkil te nen an thu ngai bawk chu an sawi ho leh tan ta. Lalnu Darneii chuan a thiam ang tawk tawkin indona chu tha a tih loh zia te, pawisawi lo tam tak ten an thihpui thin dan te leh indona a tawp theih nan chuan an ro te pawh hlan mai a duh thu te chu an sawi leh a, tichuan an sawi chhunzawm leh ta. Zopui Lal Rivunga thihna hi Sialbual Lalpa chuan a tuar na hle a, chuvangin phuba la ngei turin a pasal tha te a rawn thawh chhuah tir kha a ni bawk si. Tin, Mualvum Laltlang Rawna pawhin a thian, a unaupa ang maia a en Lalrivunga thattu lu la ngei ngei turin a pasal tha hming chher zet Zakula leh a naute ho Seipui ho ep ve turin a rawn thawh chhuah tir ve tawh bawk si a. Tunah lah Zopui Lalnu dar neiin indona a tawp theih nan tiang hian thu a nei ve leh khauh bawk si a, thu mum neih pawh a harsa dawn ngei mai. Tin ralrum atan phei chuan a unaupa ang maia a ngainat Zopui pasal tha ral sat a thattu lu a khai hma chu lungawina tur awm hek lo. Tichuan an thu khirh zet mai chu an rel chho tan ta. Buh in lian pui pui an sak ding thleh thluah te, zem lian fe fe an kual te chu an han en kual dan dan a. Pasaltha Zakula chuan, Khaile, a vai hian a kang kai vek thei dawn a, tunah kan tih tur chu i hlen dawn ang u hmiang, an ti a. Seipui ho buh hal vek turin an che ta suau suau mai. An kiang vela chhangpui ro te chu lian fe fe in buhzem karah chuan an dah thliah thluah a. Tichuan an hal zui ta. Thlasik khawro vang lai a ni bawk a, a kang duh hle nghe nghe a. Kar lovah buhzem te chu a kang kai tan ta. Zan thim a chhah bawk a, a eng zau hle bawk a. Anni pawhin inthlah dul hauh lovin an hual thap reng bawk a. A kan ral hma chu kalsan mai an tum lo a ni. Mungzasel leh a naute chuan An hma la hla ve ang reng taka mei eng chu an hmu ve ta tlat mai. Hmanhmawh leh zualin a naute chu a kalpui leh nghal sauh sauh a. Zopui ho an nih ngei pawh a ring nghal hmiah mai. Zakula leh Chawngvunga te ho chuan an hal alh ta vut vut mai. Chawngvunga leh Zakula ngaihtuahna erawh a kal thui hle thung. A khua a an buh zem a ni fer fur avangin an hal zo har hle nghe nghe a. Rei deuh fe an hal hnu chuan buh zem pathum vel chauh chu a bang ta. An hal tawh ho erawh an vam sen huam hlawm a. Buh kang te pawh a inmut ral ta. Buh zem pathum te pawh an pawr chho leh ta viau mai. Mahse chutih laiin silai a rawn puak ta dur mai le. Zakula naute zinga mi pakhat chu che thatin a vir nghal nawk mai. Silai a rawn puak chhunzawm leh a. An rin aia hmain Seipui ho chuan an rawn nang ve ta tlat mai. Chawngvunga pawh au nghal tuar a, an theih ang ang chuan an bi bo ve nghal bawk a. Chutih laiin silai a rawn rik chhunzawm zel bawk a, anni pawhin silai detna lai lai chu an pawng kah ve nghal bawk a, mahse fuh erawh an ngah hmel viau lo. Chawngvunga leh Zakula te chuan an naute ho chu khawchhak lam hawia insaseng turin an ti tuar tuar a, Mungzasel pawhin a naute ho chu bawh phei nghal turin a ti bawk a. Au dur dur pahin an rawn pan ta. Zakula leh a naute ho pawh an sahim nan a rem lai laiah an tlan liam ve nghal bawk a. Nghalrual phawk ang chauh an ni zo ta. Pahnih te pathum te in an inthen darh ta nuaih mai le. Mungzasel chuan a naute ho chu buhzem kang mek chu thelh thuai turin a ti nghal a. Tin Liangkhun leh midangte chu umzui nghal turin a ti bawk a. Tin Zopui val panga lai mai an lo sai thluk te chu mei engah an en vung vung a. A then la thaw ve hram hram te pawh chu dimna nei hauh lovin an sat ta siah siah mai. Mungzasel leh a naute ho khan thawm dimin an rawn veh zel a, Zopui hoin buhzem an hal lai kha an rawn kap hmasa ta a ni. Tin mei eng a lang thei aiin lang thei lo an tam zawk tlat avang khan an sai fuh lo ve ta nual pawh kha a lo ni. Zopui Lalnu Darneii leh Mualkil te, Pasaltha Ralruma te ho pawhin an ngaihdan te an sawi tak liam liam hnu chuan, Upa min Zaliana chuan, Kan pasal tha rala pawh i zahawm kan ti ngei mai. Mahse Seipui ho hian khaw dang pun leh ta se, keini lam tan pawh dam khawchhuah a harsa zual mai thei a ni, a ti a. Pasal tha Ralruma pawhin dik a tiin, Indona chu tawp se a ti ve hle tho mai. A naute ho pawh chu chan belh tawh loh a duh hle mai. Tunah pawh a naute mi sawm thain Chawngvunga leh Zakula te an zui mek bawk nen a ngaihtuahna a thui hle a, mahse a thian ralsat a phu bal a lo a, a tawpsan mai chu harsa a ti hle bawk si nen a rilru buai ve tak zet a ni. Mahse thisen chuan thisen vek a hring chhuak zel dawn tih chu a hre reng a, inremna chu tha a ti ber tho mai. Tichuan Lalnu Darneii a thlawp thu chu a sawi ve ta a. Lalnu Darneii pawhin pasal tha ralrum a melh khiauin a lawmzia leh inremna pawh a thlen ngei a beisei thu te chu a sawi ve leh a, thutlukna mumal tak pawh an nei ve thei ta. Upa min Zaliana chuan, Aw le, kan Lalnu duh ang ngeiin Seipui Lalpa chu Thuzam dam zawngin sawipui chu kan tum dawn nia. Seifate danah palaite laka chet thawh a thiang ngai lo ve. Naktukah ka hoin kan liam zui nghal dawn nia, a ti ta a. Mahse thil pakhat a la awm ve tlat. Mualvum Pasaltha Zakula hian engtin nge a ngaih ve ang tih a ni. Liangkhun leh a naute ho pawhin meichher te siam zung zungin an um zui nghal a. Zakula leh a naute ho pawhin an tlan zel chuan an thawm an rawn hre dawn tho tho tih lah an hai bik lo. An thlang deuhah chuan ṭanhmun siamin lo ep let chu an tum ve ta ringawt mai a ni. Saizam pasal tha Liangkhun leh a naute ho pawh hmun hran hrana kal darh an ni ve tho bawk a, tin ramhnuai lah chu a thim chhah hle bawk nen Zopui ho ai chuan an chan chu tha zawk tura an ngai hmiah a ni. Mungzasel leh midangte pawhin meichher siamin an zui ve nghal thuai bawk a, buhzem kang mek te pawh kha thelh mit thei mah se Seipui khua te tan chuan an vawikhat ei pawh a tling tha thum tawh kher lovang le. Seipui Lal Zataia leh a mualkil te pawhin rei fe an sawi ho hnu chuan thumum an nei thei ta. An chhiah khua a mi tlangval te khawm a, an khaw chhunga awm Saizam ho chimih phawt a, chumi hnuah Saizam khua te ngei pawh chu an chhiah khua ni tura beih chu an ti ta a ni. Lalzataia leh Mualkil te chuan an ralrel chu fing an ti hle mai a, mahse Saizam pasal tha Mungzasel hi an rin loh lamah a che ve thut mai ang em le? Zakula silai chu a puak thawr a, chumi rualin hmun hrang hrangah silai a puak ve dur dur bawk. Patling na tuar che chu a rawn chhuak ta rawih rawih mai. Zan thim hnuaiah pawh mihrang valte chuan an hmelma te chu an nawr ve zel tho mai. Zopui mite nge Seipui mite tih pawh a hriat theih ta loh. Anmahni hma a chhuak theuh chu chimih ngei an tum theuh va, Zakula leh a naute ho pawhin an sai thlu ve leh ta. Mahse an sai thluk tak te hnung lamah chuan meichher eng nen an rawn chhuk leh ta hluah hluah mai. Zopui ho chuan an tawlh liam thuai a ngai tih lah an hai lo. Tichuan an thlang lui ruam lam chu an pan thla ta a. Zakula leh mi sawm chuang te chu engtin tin emaw an inhmu khawm thei hlauh mai. Mahse Chawngvunga te leh midang te erawh an chin an hre ta bik lo. Nakinah chuan an thlang kawr lamah chinghnia a rawn u ta rawih rawih mai a. Zakula chuan an naute ho lui mawng lamah an awm tih pawh a hrethiam mai a. Amah pawh chu ring fe in an u ve leh nghal a. Rei vak lo an nghah leh hnu chuan midang tuman an rawn fin belh ta lo bawk nen. A hnu lang lo turin tui hlir chu dai a, lui hnar lam pan chho turin a naute ho chu a ti ta a. Chawngvunga leh midangte pawh chu lui mawng lam kawrah chuan an awm ve thap mai. An chhak lamah lah anmahni rawn pan zawngin meichher a rawn eng thla chuah chuah a, an chhak lamah bak chinghne u a awm lo bawk nen insaseng chu a rawt ve ta a. Chawngvunga leh a naute mi pariat te chuan hmar lam hawi chuan an liam ve ta thuai bawk a. Liangkhun leh Mungzasel te chuan Zopui ho hliam tuar lo rum vawng vawng te chu an rawn dim lo nasa mai a, mahni inveng thei tawh lo an nihna reng an ngai pawimawh lo, an chem chuan an rawn sat siah siah mai. Mungzasel chuan chung ho chu an lu tan sak tur chuan tiin an silai te an man sak nghal bawk a, kirsan mai chu a rel lo, an ni lam pawh an lo inchan belh ve nial tho mai. Meichher nen hma a hruai zui a, an chhui leh ta. An thlanga kawr chu an thleng thla a, hnu hma an hmuh te chu a lo inthen leh ta tlat mai. A thenin hmar lam an pan laiin a then kawr a lei nem laiah chhak lam pana hniak a lo awm ve bawk nen inthena um zui chu a rawt ta a. Liangkhun chuan mi sawm tha te chu hruaiin hmar lam pan chu a um zui ta a. Mungzasel leh a bak zawng mi 20 vel te chuan lui hnar lam chu an pan chho ve ta bawk a. Khua pawh a var ta ruai mai. Ni la chhuak lo mahse tlang lian deuh te chu a hmuh theih ruai tho a. Thingzarin a buk loh lai te chu a hmuh theih ta a. Liangkhun leh a naute ho pawhin an hnuchhui chu uluk takin an bih zel a, pasal tha tawrawt ve tak a ni bawk nen a zam bik hauh lo. Chawngvunga pawhin a hma atang tawh khan an hnuchhuitu an awm tih kha a hre reng a, chuvangin an hnu rawn chhuitute lo hup dan tur chu a ngaihtuah pah reng bawk a ni. Hmar lam panin an kal zel a, lui lian ve ang reng tak pakhat chu an pawh ta. Chawngvunga chu a ding chat a, a hnar lam chu zawh chho a, an hnu an thup thei dawn hle in a hria a ni. Ni pawh a rawn chhuak tan ta, zing ni chhuak lawm sava te pawh an hram noh noh hlawm bawk. Ni lu rawn langin tlangsang zual chhip te a en sen ruih te chu a mawi ngei mai. Mahse inthah ngei tuma in um mek pasal tha rual te chuan a mawina reng reng an thlir hman lo. An dam khaw chhuah theih nan leh an hmelma te thah dan bak chu engmah an ngaihtuah hman lo a ni. Chawngvunga chuan a naute ho chu lui hnar lam a zawh chhoh pui zel a, khua a eng chiang tawh bawk nen an kal sawt ta viau mai. Mahse an hnu rawn chhuitu Liangkhun leh a naute ho pawhin an rawn hlat bik hauh lo. Lui chu an rawn thleng ve ta a, lui mawng lamah hnu hma a awm leh awm loh an bih thuak thuak a, engmah danglam hmel awm an hmu lo. Liangkhun chuan hnai takah chik zawkin an en a. Lui tui chim phak loh hretah lungro chu a en uluk kher mai. A bul velah chuan eng hnu hma mah a lang miah chuang lo. Mahse chu lung chu ti nghingtu awm tih hriat takin a hnuaia tui chu a rawn hnam chhuak a. A lo la nu deuh nghe nghe a ni. Liangkhun chuan lui hnar an pan tih a hrethiam ta. Lui hnar lam hi an pan chho ve. Tin, kan hlat viau tawh lovang, inring rengin awm tawh ang che u, tiin chak fe chuan hma a hruai zui nghal zat a. Zakula leh a naute ho pawh lui hnar zawh zelin an kal sauh sauh va, a naute ho kim ve ta lo chu a ngaihtuah pah reng mai. Seipui ho lakah chuan a thin pawh a rim zual hle a ni. Mung zasel pawhin uluk zet zet a bih thin avangin lui an zawh zel tih pawh a hre thei zel a, nan thuai thuai chu a duh tawh hle a ni. Tukṭhuan eikham hnu chuan Lalnu Darneii leh a mualkil te ho pawh an titi leh mam mam tawh a, Pasalṭha Ralruma pawh a thuam famkim nen a inpeih tawh hle a ni. Upa min Zaliana chu Pasalṭha Ralruma leh a naute mi sawmin an zui dawn a ni. Lalnu Darneihpuii pawhin fimkhur turin thu lawmawm tak rawn hawn ngei turin a thlah liam ta a, tichuan anni pawh Seipui lam panin an chhuak zui nghal ta bawk a. An chhawl a lo hal ve tan ta. Chawngvunga chuan a naute ho chu tui in zuai a, kal leh nghal tur chuan a ti a. A nauten tui an in lai pawhin ani chuan lui mawng lam chu a silai nen a lo melh uluk hle mai. Mahse an awmna hi lui dung lan thui theih lohna lai tak a ni leh nghal a. Amah pawh chuan a in ve thuai thuai a, hmanhmawh takin an kal zui leh ta. Hmuamda vel an kal leh hnu chuan lui dung lan theihna thui deuh mai chu an thleng a, Chawngvunga pawhin Khuma chu hnung lam melh reng tur chuan a chah reng bawk a. Lui kawi an liam a, chak takin an kal zel a, chulai lui dung lan thuina lai chu a zah ve an kal vel tawh ang tihah an hnung lamah silai rawn puak ta thuai mai le. Chawngvunga naute zinga mi pawh a che nghal thawt a, Sepui ho ngen mu in a bana denna atangin thisen a chhuak nghal zawih zawih bawk a. Chawngvunga pawh au thatin an bul vela lungpui phenah te chuan an biru nghal thuai a. Sepui ho silai chu rawn puak dawt dawt thin mahse a fuh hlawm ta bik lo. Chawngvunga leh a naute ho pawhin tawmbo san mai an tum bik lo. Lungphen atang te chuan an kap zui ve nghal dur dur a. Liangkhun leh a naute ho pawh remchanga inphen ve nghalin Zopui ho nen an insai ta dur dur mai le. Zakula chuan an lui zawh chu hmar lam kamah per kaiin ramhnuaiah an kal ta daih mai a. A chhan pawh an hnuhrawn chhuitute thawm an hriat lawk theih dawna a hriat vang a ni. Pasal tha ralrel thiam a ni bawk a, chuti maia inhual beh tir mai chu a tum bik hauh lo. Hmanhmawh takin an kal zel a, chung lai ram vel te lah an vawikhat kalna theuh a ni bawk nen ram chin pawh an hre lo hle a ni. Mawngzasel leh a naute mi sawm tha te pawhin an rawn chhui zar zar zel a, an hotupa Mawngzasel chuan an mi um te chu hup chian a tum hle mai. Kawr atanga an penna pawh an rawn thleng ve ta. Hai rual loin hnu hma a lo pe vek vuk a, Mawngzasel pawh a hma ai chuan a pen zau sawt ta hle mai. An mi um te pawh an hlat viau tawh lo tih pawh a hrethiam mai bawk a, tlan khalh dan chu a ngaihtuah char char a ni. Zakula chuan a naute chu tlang chhip lam panin a lawn pui zel a, chhangpui leh tlang sam ro tak tak te, hnahthel ro tak tak te a tam bawk nen thawm pawh an dim hlei thei bik lo. Mungzasel chuan tlang lam chu a melh chho vang vang a, In che hi a fuh reng dawn bik lo ve, an ti sup a, a naute ho chu hal turin a ti ta mai le. A naute ho pawh inphur takin an hal ta nghal a, chhun ni sen sat vang lai a ni chho bawk nen. Tin, Chhangpui te lah an ro nasa mai si a, a alh duh ngei mai. Kar lovah thli a rawn insiam nghal bawk a, tlang chhip lam hawi chuan a beng chho ta vut vut mai le. Zakula leh a naute pawhin an mawng lam atangin an rawn hal khung tih chu an hre chiang hle mai. Tlang let liam lamah tlan liam hman tum ta se, chung chhang pik karah chuan chho zawnga tlan chak chu a harsa hle a, an liam hmain mei hian a rawn um pha dawn tih lah an hre chiang hle si. An mang lam lam pawh a ang ve ta hle mai. An mawng lamah Mei chuan thing ler sang tak tak te chu a rawn hliau zit zuai zuai a, hetiang reng a nih chuan rei an him bik tawh dawn lo tih pawh a chiang ta hle mai. Zakula chuan an chhak lam chu a melh zauh a, chutah a meibu a phawrh nghal thuai a, an chhak lam chu a hal ve ta. A naute ho pawh chu hal turin a ti ve nghal bawk a. Chutia an hal takah chuan thli a rawn thawk chho tawh bawk nen an chhak lam chu a kang nghal zuai zuai a. Mahse an thlang lam mei a rawn an hal khalh ve na te chu a tlai dawn ta ni te pawhin a lang tho mai. Bung sawmna a tawp ta e.